Pathian Thu Thianghlim i lo ngaithla ang u. Chronicles bu khatna bung khat atangin Adama atanga Abrahama thleng inthlah chhawng chanchin. Adama, Setha, Enosa, Kenana, Mahalalela, Zareda, Enoka, Mathusela, Lameka, Nova, Sema, Hama, Jafetha te. Jafetha fapa te chu Gomera te, Magoga te, Madaia te, Javana te, Tubala te, Meseka te, Tirasa te an ni. Gomera fapa te chu Askenaza te, Difatha te, Togarma te an ni. Javana fapa te chu Elisa te, Tarsisa te, Kitima te, Rodanima te an ni. Hama fapa te chu Kusa te, Mizraima te, Puta te, Kanaana te an ni. Kusa fapa te chu Seba te, Havila te, Sabta te, Raama te, Sabteka te an ni. Raama fapa te chu Seba te, Dedana te an ni. Kusan Nimrota a hring a, ani chu leia mi chak huaisen lo awm tanna a ni. Mizraiman Ludima te, Anamima te, Lehabima te, Naftuhima te, Patrusima te, Kasluhima te, chu mi lakah chuan Filistia ho hi an lo chhuak a ni. Kaftorima te a hring a, Kanaana chuan Zidona, a fatir leh Hetha te, Jebus ho te, Amor ho te, Girgas ho te, Hiv ho te, Ak ho te, Sin ho te, Arvad ho te, Zemar ho te, Hamath ho te a hring a. Sema fapa te chu Elama te, Asura te, Arpaksada te, Luda te, Arama te, Uza te, Hula te, Gadhera te, Meseka te an ni. Arpaksada chuan Sela a hring a, tin Sela chuan Ebera a hring a, Ebera lakah chuan fapa pahnih an piang a, pakhata hming chu Pelega a ni. A dam laiin lei hi thena a awm avangin a unaupa hming chu Joktana a ni a. Tin, Joktana chuan Almodada te, Selefa te, Hazarmavetha te, Zera Zera te, Hadorama te, Uzala te, Dikla te, Ebala te, Abimaela te, Seba te, Ofira te, Havila te, Zoba Zobaba te a hring a, chung zawng zawng chu Joktana thlah te an ni. Sema te, Arpaksada te, Sela te, Ebera te, Pelega te, Reuva te, Seruga te, Nahora te, Tera te, Abrahama te, chu chu Abrama te, chu chu Abrahama a ni. Ismaela thlah te. Abrahama fapa te chu Isaka te Ismaela te an ni. Heng te hi an thlah te chu an ni. Ismaela fatir chu Neboiotha a ni a, tin Kedara te, Adbila te, Mitsama te, Misma te, Nduma te, Masa te, Hadada te, Tema te, Zetura te, Nafisa te, Kedema te, chungte chu Ismaela thlah te an ni. Tin, Abrahama hmei Keturi fapa te chu Zimrana te, Joksana te, Medana te, Midiana te, Isbaka te, Suaha te an ni. Joksana fapa te chu Seba leh Dedana an ni. Midiana fapa te chu Efa te, Efera te, Hanoka te, Abida te, Elda te an ni. Chung zawng zawng chu Keturi fapa te an ni. Esava thlah te, Abrahaman Isaka a hring a, Isaka fapa te chu Esava leh Israela an ni. Esaua fapa te chu Elifaza te, Reuela te, Zeusa te, Zalama te, Kora te an ni. Elifaza fapa te chu Temana te, Omara te, Zefia te, Gatama te, Kenaza te, Timna te, Amaleka te an ni. Reuela fapa te chu Nahatha te, Zera te, Sama te, Miza te an ni. Edom rama mi lo awm sa te. Tin, Seira fapa te chu Lotana te, Sobala te, Zibeona te, Ana te, Disona te, Ezera te, Disana te an ni. Tin, Lotana fapa te chu Horia leh Homama an ni a. Tin, Lotana chuan farnu Timni a nei a. Sobala fapa te chu Aliana te, Manatha te, Ibala te, Sefia te, Onama te an ni. Zibeona fapa te chu Aia leh Ana an ni. Ana fapa chu Disona a ni. Disona fapa te chu Hamrana te, Ezbana te, Ithana Ithana te, Kerana te an ni. Ezera fapa te chu Bilhana te, Zaavana te, Zaakana te an ni. Disana fapa te chu Uza leh Arana an ni. Edom ram lal te, Israela thlahte chunga lal an la awm hma a, Edom ram lal te chu heng te hi an ni. Beora fapa Bela a ni a, a khawpui hming chu Dinhaba a ni. Tin, Bela chu a thi a, Bosra khua a mi Zera fapa Zobaba chu a aiah a lal ta a. Tin, Zobaba chu a thi a, Teman ho rama mi Husama a aiah a lal ta a. Tin, Husama chu a thi a, Bedada fapa Hadada, Moab phula Midian ho thattu kha a aiah a lal ta a. A khawpui hming chu Avit a ni. Tin, Hadada chu a thi a, Masreka mi Samla a aiah a lal ta a. Tin, Samla chu a thi a, luipui kama Rehoboth khua a mi Saula a aiah a lal ta a. Tin, Saula chu a thi a, Akbora fapa Baal-Hanana a aiah a lal ta a. Tin, Baal-Hanana chu a thi a, Hadada a aiah a lal ta a. A khawpui hming chu Pai a ni. A nupui hming chu Mezahaba fanu Matredi fanu Mehetabeli a ni. Hadada pawh chu a thi a, tin, Edom hotute chu hotu Timna te, hotu Alia te, hotu Zethetha te, hotu Oholibama te, hotu Ela te, hotu Pinona te, hotu Kenaza te, hotu Temana te, hotu Mibzara te, hotu Magdiela te, hotu Irama te an ni. Chung chu Edom ho hotute an ni. Bung hnihna, Juda thlah te. Heng te hi Israela fapa te chu an ni, Reubena, Simeona, Levia, Juda, Isakara, Zebuluna, Dana, Josefa, Benjamina, Naftalia, Gada, Asera. Juda fapa te chu Era, Onana, Sela te an ni. Chung mite pathum chu Kanaan mi Batsui laka piang an ni. Tin, Juda fatir Era chu Lalpa mithmuhin misual a ni a, tichuan a tihlum ta a. Tin, a monu Tamari chuan Pereza leh Zera a hrinsak a. Juda fapa te zawng zawng chu panga an ni. Pereza fapa te chu Hezrona leh Hamula an ni. Tin, Zera fapa te chu Zimria te, Ithana te, Hemana te, Kalkola te, Dara te an ni a, an vaiin panga an ni. Tin, Karmia fapa chu Akara, Israel te tibuaitu, thil hlan bawhchhetu pa kha a ni. Tin, Ithana fapa chu Azaria a ni. Lal Davida thlah Lal Davida thlahtute, Hezrona fapa te, a laka piangte chu Jeramila te, Rama te, Kelubaia te an ni. Raman Aminadaba a hring a, tin Aminadaban Juda thlah milian Nesona a hring a, Nesonan Salma a hring a, Salman Boaza a hring a, Boazan Obeda a hring a, Obedan Jesaia a hring a, Jesaian a fatira Eliaba a hring a, a pahnihna chu Abinadaba, a pathumna chu Simea, a palina chu Nethanaela, a pangana chu Radaia, a parukna chu Ozema, a pasarihna chu Davida a ni. Tin, an farnute chu Zeruii leh Abigaili an ni. Tin, Zeruii fapate chu Abisaia te, Joaba te, Asahela te an ni a, pathum an ni. Abigailin Amasa a hring a, tin, Amasa pa chu Ismael mi Zethera a ni. Hezrona thlah te, Hezrona fapa Keleban a nupui Azubi, Zeriathi fanu lakah chuan fate a hring a, tin hengte hi a fapa te chu an ni, Jesera, Sobaba, Ardona, tin Azubi chu a thi a, Kaleba chuan Efrathi a nei a, ani chuan Hura a hrinsak a, tin Hura chuan Uria a hring a, Uria'n Bezalela a hring a. Tin chu mi hnuah chuan Hezrona chuan Gilita pa Makira fanu a pawl a, kum sawmruk a niin chu mi chu a nei a, ani chuan Seguba a hrinsak a, Seguba chuan Zaira a hring a, ani chuan Gilead ramah khawpui 23 a nei a. Gesura leh Arama chuan Zaira khawpui te, Kenath khua leh a khawper te nen khaw sawmruk an laksak a, chung zawng zawng chu Gilead-a pa Makira fapa te chu an ni. Tin, Kaleb Efratha khua a Hezron-a a thih hnu chuan Hezron-a nupui Abizi chuan Tekoa pa Asura a hrinsak a. Zarami la thlah te. Tin, Hezrona fatir Zaramila fapa upa ber chu Rama a ni. Tin, Buna te, Orena te, Ozema te, Ahiza te an ni. Zeramila chuan nupui dang a nei a, a hming chu Atari a ni. Onama nu a ni. Zaramila fapa upa ber Rama fapa te chu Maaza te, Zamina te, Ikera te an ni. Tin, Onama fapa te chu Samaia leh Zada an ni a, Samaia fapa te chu Nadaba leh Abisura an ni. Tin, Abisura nupuia hming chu Abihaili a ni a, tin ani chuan Abana leh Molida a hrinsak a, Nadaba fapa te chu Seleda leh Apaima an ni. Seleda erawh chu fa nei lovin a thi a. Apaima fapa chu Isia a ni a, Isia fapa chu Sesana a ni a, Sesana fapa chu Alaia a ni. Tin, Samaia unaupa Zada fapa te chu Zathera leh Jonathana an ni a, Zathera chu fa nei lovin a thi a. Tin, Jonathana fapa te chu Paletha Paletha leh Zaza an ni. Chungte chu Zarami la thlah te an ni. Sesana chuan fanu te tih loh chu fa a nei lo va. Tin, Sesana chuan Aikupta mi chhiahhlawh a nei a, a hming chu Zara a ni. Sesana chuan a fanu chu a chhiahhlawh Zara nupuiah a neih tir a. Tin, Ataia a hrinsak a. Ataia chuan Nathana a hring a. Nathana chuan Zabada a hring a, Zabada chuan Eflala a hring a, Eflala chuan Obeda a hring a, Obeda chuan Jehua a hring a, Jehua chuan Azaria a hring a, Azaria chuan Heleza a hring a, Heleza chuan Elisa Eliasa a hring a, Eliasa chuan Sismaia a hring a, Sismaia chuan Saluma a hring a, Saluma chuan Zekamia a hring a, Zekamia chuan Elisama a hring a. Kaleba thlah te. Jerami la unaupa Kaleba fatir chu Zif ho thlahtu Mesa a ni a. A fapa Maresa chu Heprona pa a ni. Heprona fapa te chu Kora te, Tapua te, Rekema te, Sema te an ni. Seman Zor Zorkeama pa Rahama a hring a, tin Rekeman Samaia a hring a, Samaia fapa chu Maona a ni a, tin Maona chu Beth Zura pa a ni. Kaleba hmei Efi chuan Harana te, Moza te, Gazeza te a hring a, Harana chuan Gazeza a hring a, Zadaia fapa te chu Ragema te, Zothama te, Gesana te, Peletha te, Efa te, Saafa te an ni. Kaleba hmei Maaki chuan Sebera leh Tirhana a hring a, Matmana pa Saafa leh Makbena leh Gibea pa Seva a hring bawk a, tin Kaleba fanu chu Aksi a ni. Hengte hi Kaleba thlah te an ni, Hura fa Kiriath Jearim ho thlahtu Efrathi fatir Sobala, Bethlehem ho thlahtu Salma, Beth Gader ho thlahtu Harefa te hi. Tin, Kiriath Jearim ho thlahtu Sobala chuan Haro ho leh Menuhot ho zat ve a thlah a. Tin, Kiriath Jearim hnam te chu Ithra ho te, Put ho te, Sumath ho te, Misra ho te an ni. Chung ho atang chuan Zorath ho te leh Estaol hote an lo chhuak a, Salma thlah te chu Bethlehem hote, Netophath hote, Atroth Beth Joab hote, Manahath ho zat ve te, Zor hote an ni. Tin, Jabes-a awm lehkha ziaktu hnam te chu Tirath hote, Simeth hote, Sukath hote an ni. Chungte chu Rekaba thlah te zinga mi Hamatha thlah ken hote chu an ni. Bung thumna, Lal Davida fate. Tichuan, hengte hi Davida fapa, Hebron khuaa a hrinte chu an ni. A fatir chu Jezreel khuaa Ahinaomi laka mi Amnona a ni a. A dawttu chu Karmel khua Abigaili laka mi Daniela a ni a. A pathumna chu Gesur lal Talmaia fanu Maaki fapa Absaloma a ni a. A palina chu Hagithi fapa Adonija a ni a. A pangana chu Abitali laka mi Sefatia a ni a, a parukna chu a nupui Ekli laka mi Ithima a ni. Hebron khuaah chuan paruk a hring a, chutah chuan kum sarih leh thlaruk a lal a. Tin, Jerusalem khuaah kum 30 leh kum thum a lal a. Tin, Jerusalem khuaah a hrinte chu Simea te, Zobaba te, Nathana te, Solomona te an ni a. An pali chuan Amiela fanu Batsuii laka mi an ni. Tin, Ibhara te, Elisama te, Elifeleta te, Noga te, Nefega te, Zafia te, Elisama te, Eliada te, Elifeleta te pakua an ni. Chung zawng zawng te chu Davida fapa te an ni, hmei fate tiam lovin, tin Tamari chu an farnu a ni. Solomona thlah te. Solomona fapa chu Rehoboama a ni a, chu mi fapa chu Abija a ni a, chu mi fapa chu Asa a ni a, chu mi fapa chu Jehoshafata a ni a, chu mi fapa chu Jorama a ni a, chu mi fapa chu Ahazia a ni a, chu mi fapa chu Joasa a ni a, chu mi fapa chu Amazia a ni a, chu mi fapa chu Azaria a ni a, Chu mi fapa chu Jothama a ni a, chu mi fapa chu Ahaza a ni a, chu mi fapa chu Hezekia a ni a, chu mi fapa chu Manasea a ni a, chu mi fapa chu Amona a ni a, chu mi fapa chu Josia a ni. Tin, Josia fapa te chu a fatir chu Johanana a ni a, a dawttu chu Jehoiakima a ni a, a pathumna chu Zedekia a ni a, a palina chu Saluma a ni. Jehoiakima fapa te chu Jekonia leh Zedekia an ni. Jekonia thlah te, tin Saltang Jekonia fapa te chu Sealtiela te, Malkirama te, Pedaia te, Senazara te, Jekamia te, Hosama te, Nedabia te an ni. Pedaia fapa te chu Zerubabela leh Simeia an ni. Zerubabela fapa te chu Mesulama te Hanania an ni. Selomithi chu an farnu a ni. Tin, Hasuba te, Ohela te, Berekia te, Hasadia te, Jusab Heseda te panga an ni. Hanania fapa chu Pelatia a ni a, chu mi fapa chu Jesaia a ni a, chu mi fapa chu Refaia a ni a, chu mi fapa chu Arnana a ni a, chu mi fapa chu Obadia a ni a, chu mi fapa chu Sekania a ni. Sekania fapa chu Semaia a ni. Semaia fapa te chu Hatusa te, Igala te, Baria te, Nearia te, Safata te an ni na an ni a, paruk an ni. Nearia fapa te chu Elione Elioenaia te, Hiskia te, Azrikama te an ni a, pathum an ni. Tin, Elio Elioenaia fapa te chu Hodovia te, Eliasiba te, Pelaia te, Akuba te, Johanana te, Delaia te, Anania te an ni a, pasarih an ni. Bunglina, Juda thlah te, Juda fapa te chu Pereza te, Hezrona te, Karmia te, Hura te, Sobala te an ni. Tin, Sobala fapa Reaian Zahatha a hring a, tin Zahathan Ahumaia leh Lahada a hring a, chung chu Zorath ho hnam te an ni. Itama pa fapa te chu Jezreela te, Isma te, Itbasa te an ni a. An farnu hming chu Hazelelponi a ni. Tin, Gedora pa Penuela leh Husa pa Ezera an ni. Chungte chu Bethlehema pa Efrathi fatir Hura thlahte an ni. Tin, Tekoa pa Asura chuan nupui pahnih Heli leh Naari a nei a. Tin, Naari chuan Ahuzama te, Hefera te, Temenia te, Hahastaria te a hrinsak a, chungte chu Naari fapa te an ni. Tin, Heli fapa te chu Zeretha te, Izara te, Etnana te an ni. Tin, Hakozan Anuba te, Zobeba te, Haruma fapa Aharlel ho thlah te a hring a. Tin, Zabeza chu a unaute aia mizaawm a ni a, A nu chuan, Lungngai chunga ka hrin a ni a, tiin a hmingah Zabeza a ti a ni. Tin, Zabeza chuan, Aw, mal mi sawm ngei ngei la, ka ramri hi mi zauh la, i kut chuan mi awmpuiin lungngaihna ka chungah a thlen loh nan sual laka ta mi thiar fihlim ang che, tiin Israel-te Pathian chu a au a. Tichuan, Pathianin a thil dil chu a hlawhtlin tir a. Chhungkaw dangte, Suha unaupa Keluban Mehira a hring a, chu mi chu Estona pa a ni. Tin, Estona chuan Beth-rafa te, Pasea te, Ir-nahasa pa Tehina te a hring a, chungte chu Reka hote an ni. Kenaza fapa te chu Otniela leh Seraiah an ni. Otniela fapa chu Hathatha a ni. Tin, Meonothaia'n Ofra a hring a, tin, Seraia'n Geharasim ho thlahtu Joaba a hring a, chu mite chu kut themthiam mi an ni. Tin, Jefune-a fapa Kaleba fapa te chu Irua te, Ila te, Naama te an ni a, Ila fapa chu Kenaza a ni. Jehalelela fapa chu Zipa te, Zifa te, Tiria te, Asarela te an ni. Ezra fapa te chu Zethera te, Mereda te, Efera te, Zalona te an ni. Faro-a fanu Bithiai, Mereda nupui fapa te chu Miriama te, Samaia te, Estemoa pa Isba te an ni. Tin, a nupui Juda hmeichhiain Gedora pa Zereda te, Sokoa pa Hebara te, Zanoa pa Zekuthiela te a hring a. Tin, Nahama farnu Hodia nupuia fapa te chu Gam ho thlahtu Keila pa leh Maakat tho thlahtu Estemoa an ni. Tin, Simona fapa te chu Amnona te, Rina te, Benhanana te, Tilona te an ni. Tin, Isia fapa te chu Zohetha leh Ben-Zohetha an ni. Sela thlah te, Juda fapa Sela fapa te chu Leka pa Ira te, Maresa pa Lada te, Asbia ho puan zai sin siamtu te ho an ni a. Tin, Zokima te, Kozeba ho te, Joasa te, Sarafa, Moab rama rorel a awm a, chu mi hnua Jasubi Lehem a awm ta te kha an ni. Chung thuziak chu hmasanga mi a ni. Chung ho bel vawtu Niteim leh Gedera khua a awm an ni a, Lal hnenah a hna thawkin an awm a ni. Simeona thlah te. Simeona fapa te chu Nemuela te, Jamina te, Jariba te, Zera te, Saula te an ni. Saula fapa chu Saluma a ni a, chu mi fapa chu Mitsama a ni a, chu mi fapa chu Misma a ni a. Tin, Misma fapa chu Hamuela a ni, chu mi fapa chu Zakura a ni a, chu mi fapa chu Simeia a ni. Simeia chuan fapa 16 leh fanu paruk a nei a, a unaute erawh chuan fa an ngah ve lo va, Juda thlahte angin an thlahte pawh an pung ve lo. Beer-seba-ah te, Molada-ah te, Hazar-sual-ah te an awm a, Bilha-ah te, Izem-ah te, Tolat-ah te, Bethuel-ah te, Horma-ah te, Ziklag-ah te, Beth-markabot-ah te, Hazar-susim-ah te, Beth-biri-ah te, Sareim-ah te pawh. Chungte chu Davida lal thlenga an khawpuite chu a ni. Tin, an khua chu khawnga Itam te, Ain te, Rimon te, Token te, Asan te a ni. Tin, chu mi vela khawte zawng zawng Baal thlengin a ni. Chungte chu an chenna a ni a, an thlahtute thuziakna an kawl bawk. Tin, Mesobaba te, Zamleka te, Amazia fapa Josa te, Joela te, Josibia fapa Jehua te, chu mite pa chu Asiela fapa Seraia a ni a. Elio Enaia te, Jakoba te, Jehohaia te, Benaia te, Sifia fapa Ziza te, chu mite pa chu Alona a ni a, chu mi chu Jedaia fapa a ni a, chu mi chu Simria fapa a ni a, chu mi chu Semaia fapa a ni a, chung an hming an lam te chu an chhungkaw puipa te an ni a, an chhungkua chu nasa takin an lo pung ta a. Tin, Gedor luhnaah ruam chhak lampang thlengin an ranrual te tlatna tur zawngin an kal a. Tin, ran tlatna hnim tui tak tak leh tha tak tak an hmu a, a ram chu a zavin a reh a, ral muanawm tak a ni. A hma a lo awm te chu Hama thlah Hama thlah te an ni a. Tichuan, chung an hming an ziaka te chu Judai ram lal Hezekia lal lai khan an lut a, an puan in te leh chutih laia Meunim ho lo awm te chu an ti boral vek a, tun thlengin an hmun chu an luahsak a, an ranrual tan tlatna a awm avangin. Tin, thenkhat Simeona fapa te ho mi 500 lai ser tlangah an kal a, an hotu atan Isia fapa te, Pelatia te, Nearia te, Refaia te, Uziela te an hmang a, tichuan Amalek ho hnam tlan bo la awm te kha an hneh a, tun thlengin chutah chuan an awm ta a. Bungana, Reubena thlah te, Israela fatir Reubena fapa te chu, ani chu fatir zawng a ni a, amaherawhchu a pa A pa khum a tih bawlhhlawh avangin a fatir nihna chu Israela fapa Josefa fapa te pek a ni a. Tichuan thlahtute chhuina chu fatir nihna a chhui tur a ni ta lo. Juda chuan a unaute a khum ta si a, amahah chuan milian chu a lo chhuak a, fatir nihna erawh chu Josefa chan a ni. Israela fatir Reubena fapa te chu Hanoka te, Palua te, Hezrona te, Karmia te an ni. Joela fapa chu Semaia a ni a, chu mi fapa chu Goga a ni a, chu mi fapa chu Simeia a ni a, chu mi fapa chu Mika a ni a, chu mi fapa chu Reaia a ni a, chu mi fapa chu Baala a ni a, chu mi fapa chu Bira, Asuria lal Tiklat Pileseran sala a hruai chu a ni. Ani chu Reuben ho milian a ni. An thlahtute hnam chhui dana a unaute hnam hotute chu Aroer atanga Nebo leh Baal Meon thlenga awm Jeiela te, Zekaria te, Bela te an ni. Chu mi pa chu Azaza a ni a, chu mi pa chu Sema a ni a, chu mi pa chu Joela a ni. Anni chuan chhak laman Eufretis lui atanga thlaler luhna thlengin an luah a, Gilead ramah chuan an ran a lo pun tak avangin. Tin, Saul a dam lai chuan Hagar ho an run a, chung ho chu an kutah an lo tlawm ta a. Tichuan, Gilead chhak lam ram tluanin an puan in te an zar a. Gada thlah te, tin, Gada fapa te chu an ep Basan raman Saleka thlengin an an awm a. Saleka thlengin an awm a, hotu Joela te, a dawttu Safama te, Zanaia te, Basana mi Safata te, an chhungte, an unau Mikaela te, Mesulama te, Seba te, Zoraia te, Zakana te, Ziaa te, Ebera te nen pasarih an ni. Hengte hi Huria fapa Abihaila fapa te an ni. Chu mi chu Zaroa fapa a ni a, chu mi chu Gilita fapa a ni a, chu mi chu Mikaela fapa a ni a, chu mi chu Jesaia fapa a ni a, chu mi chu Zadoa fapa a ni a, chu mi chu Buza fapa a ni a, Ahia chu Abdiela fapa a ni a, chu mi chu Gunia fapa a ni a, an chhungkaw hotu a ni. Tichuan, Gilead rama Basanah leh a khawpuiah te leh Saron dai vel zawng zawng an ram chin thlengin an luah a. Chung zawng zawng chu Judai ram lal Jothama lal lai leh Israel ram lal Jeroboama lal laia thlahtute chhuinaah ziak an ni. Khawchhak lama awm Raltumi rual, Reuben hote, Gad hote, Manasseh hnam zat ve te zinga huaisen tha thiau, phaw leh kawl hnam keng thei, thal kah thiam, indo thiam te chu singli leh sangli leh zasarih leh sawmruk an ni. Hagar hote, Jetur hote, Nafis hote, Nodab ho te chu an do va, tin tanpuiin an awm a, tichuan Hagar ho leh an hnena awm zawng zawng chu an kutah pek an ni ta a. Indo lai chuan Pathian an au va, anni chu a lo chhang a, amahah chuan rinna an nghah avangin. Tin, an rante an man sak a, an sanghawng sei sing nga leh beram nuaih hnih leh sing nga leh Sabengtung sing hnih leh mihring nuaih khat nen. Chu indo chu Pathian rem tihpui a nih avangin mi tam tak an that a ni. Saltan thlengin an awmna ram chu an luahsak ta reng a. Khawchhak Manasseh ho. Tin, Manasseh-a thlah hnam zat ve te chu chu mi ramah chuan an awm a. Basan atanga Baal Harmon te, Senir te, Harmon tlang thlengin an sawn zau zel a. Tin, hengte hi an chhungkaw puipa te chu an ni. Efera te, Isia te, Eliel te, Eliela te, Azriela te, Jeremia te, Hodovia, Hodovia te, Jadiela te, mi chak huaisen, mi hmingthang, an pu te chhungkaw puipa te chu. Khawchhak hnamte Asuria lalin bawiah a hruai bo. Tin, an pi leh pute Pathian chungah thil an tisual a, an hmaa Pathianin a lo tih boral tak chu rama mi Pathiante lakah chuan an ui re ta a. Tin, Israelte Pathian chuan Asuria lal Pula, chu chu Asuria lal Tilgat Pilnesera rilru chu a chawk tho va, ani chuan Reuben hote, Gad hote, Manasseh hnam zat ve te chu a man a, Hala-ah te, Habor-ah te, Hara-ah te, Gozan luiah te a hruai a, tun thleng hian an la awm. Bungrukna. Puithiam Lalber chhung chanchin. Levia fapate chu Gersona te, Kohatha te, Meraria te an ni. Tin, Kohatha fapate chu Amrama te, Izara te, Hebrona te, Uziela te an ni. Tin, Amrama thlahte chu Arona te, Mosia te, Miriami te an ni a. Tin, Arona fapate chu Nadaba te, Abihua te, Eleazara te, Ithamara te an ni. Eleazara chuan Finehasa a hring a, Finehasan Abisua a hring a, Abisuan Bukia a hring a, Bukian Uzia a hring a, Uzian Zeharia a hring a, Zeharian Meraiotha a hring a, Meraiothan Amaria a hring a, Amarian Ahituba a hring a, Ahituban Zadoka a hring a, Zadokan Ahimaza a hring a, Ahimazan Azaria a hring a, Azarian Johanana a hring a, Johananan Azaria a hring a, chu mi chuan a ni, Jerusalema Solomona sak biakina puithiam hna thawk ni. Azarian Amaria a hring a, Amarian Ahituba a hring a, Ahituban Zadoka a hring a, Zadokan Saluma a hring a, Saluman Hilkia a hring a, Hilkian Azaria a hring a, Azarian Seraia a hring a, Seraian Jehozadaka a hring a. Lalpan Judai ram leh Jerusalem khua Nebukadnezara kuta a pek lai khan Jehozadaka chu salah a tang ve a. Levia thlah midangte, Levia fapate chu Gersoma te, Kohatha te, Meraria te an ni. Heng hi Gersoma fapate hming chu a ni, Libnia leh Simeia. Kohatha fapate chu Amrama te, Izara te, Hebrona te, Uziela te an ni. Meraria fapate chu Mahlia leh Musia an ni. Chungte chu an chhungkaw kal dan ang zela Levis ho hnamte chu an ni. Gersoma fapa chu Libnia a ni a, chu mi fapa chu Zahatha a ni a, chu mi fapa chu Zima a ni. Chu mi fapa chu Zoa a ni, chu mi fapa chu Idova a ni, chu mi fapa chu Zera a ni, chu mi fapa chu Ziatheraia a ni. Kohatha fapa te chu Aminadaba a ni a, chu mi fapa chu Kora a ni a, chu mi fapa chu Asira a ni a, chu mi fapa chu Elkana a ni a, chu mi fapa chu Ebiasafa a ni a, chu mi fapa chu Asira a ni a, chu mi fapa chu Tahatha a ni, chu mi fapa chu Uriela a ni a, chu mi fapa chu Uzia a ni a, Chu mi fapa chu Saula a ni. Elkana fapa te chu Amasaia leh Ahimotha an ni. Elkana thlah te chu Elkana fapa chu Zofaia a ni a, chu mi fa chu Nahatha a ni a, chu mi fapa chu Eliaba a ni a, chu mi fapa chu Jerohama a ni a, chu mi fapa chu Elkana a ni. Samuela fapa te chu a upa zawk chu Joela a ni a, a dawttu chu Abija a ni. Meraria fapa chu Mahlia a ni a, chu mi fapa chu Libnia a ni a, chu mi fapa chu Simeia a ni a, chu mi fapa chu Uza a ni a, chu mi fapa chu Simea a ni a, chu mi fapa chu Hagia a ni a, chu mi fapa chu Asaia a ni. Temple zai pawl chungte chu a ni, bawm dah hnu a Lalpa ina hla hruaitu atana Davidan a ruat te chu. Tichuan, Solomonan Jerusalem a Lalpa in a sak hma loh chu inbiakna puan inah chuan hla in rawng an bawl thin a, an inchhawk kual thin a ni. Tin, hengte hi chung hnathawktute chu an ni, an fapa te nen, Kohath ho thlah te chu Hlasatu Hemana a ni a, chu mi pa chu Joela a ni a, chu mi pa chu Samuela a ni a, chu mi pa chu Elkana a ni a, chu mi pa chu Jerohama a ni a, chu mi pa chu Eliela a ni a, chu mi pa chu Tova a ni a, chu mi pa chu Zufa a ni a, chu mi pa chu Elkana a ni a, chu mi pa chu Mahatha a ni a, chu mi pa chu Amasaia a ni a, Chu mi pa chu Elkana a ni a, chu mi pa chu Joela a ni a, chu mi pa chu Azaria a ni a, chu mi pa chu Zephania a ni a, chu mi pa chu Tahatha a ni a, chu mi pa chu Asira a ni a, chu mi pa chu Ebiasafa a ni a, chu mi pa chu Kora a ni a, chu mi pa chu Izara a ni a, chu mi pa chu Kohatha a ni a, chu mi pa chu Levia a ni a, Chu mi pa chu Israel-a a ni a, tin, a unaupa chu Asafa, a ding lama che thin a ni a. Asafa pa chu Berekia a ni a, chu mi pa chu Simea a ni a, chu mi pa chu Mikaela a ni a, chu mi pa chu Baaseia a ni a, chu mi pa chu Malkiza a ni a, chu mi pa chu Etnia a ni a, chu mi pa chu Zera a ni a, chu mi pa chu Adaia a ni a, chu mi pa chu Ethana a ni a, chu mi pa chu Zima a ni a, chu mi pa chu Simeia a ni a, chu mi pa chu Johatha a ni a, chu mi pa chu Gersoma a ni a, chu mi pa chu Levia a ni a. Tin, vei lama che thin an unau Meraria fapa chu Ethana a ni a, chu mi pa chu Kisia a ni a, chu mi pa chu Abdia a ni a, chu mi pa chu Maluka a ni, chu mi pa chu Hasabia a ni a, chu mi pa chu Amazia a ni a, chu mi pa chu Hilkia a ni a, chu mi pa chu Amzia a ni a, chu mi pa chu Bania a ni a, chu mi pa chu Semera a ni a, chu mi pa chu Mahlia a ni a, chu mi pa chu Musia a ni a, chu mi pa chu Meraria a ni a, chu mi pa chu Levia a ni a. Tin, an unau Levi hote chu Pathian biak buka rawngbâwl hna zawng zawng thawk tûra ruat an ni. Arona thlah te. Arona leh a thlah te erawh chuan Pathian chhiahhlawh Mosia'n thu a lo pek tawh zawng zawng ang khan hmun thianghlim ber hna zawng zawng chu hah changin Israel te tana remna siam nan halral thil hlanna maichama leh rimtui hlanna maichama an hlan thin a. Tin, hengte hi Arona fapa te chu an ni. Eleazara chu a fapa a ni a, chu mi fapa chu Finehasa a ni a, chu mi fapa chu Abisua a ni a, chu mi fapa chu Bukia a ni a, chu mi fapa chu Uzia a ni a, chu mi fapa chu Zerahia a ni a, chu mi fapa chu Meraiotha a ni a, chu mi fapa chu Amaria a ni a, chu mi fapa chu Ahituba a ni a, chu mi fapa chu Zadoka a ni a, chu mi fapa chu Ahimaza a ni. Levia chi te khawsakna. Tin, hengte hi an ram chhunga an awm hmun khuar dan ang zela an awm hmun te chu a ni. Arona fa Kohath mi hnam te chu thum vawr chu an chunga tlu hmasa ber a ni reng a, Judai rama Hebron leh a dai vel te chu an pe a. Khawpui dai vel te leh a khawper te erawh chu Jefune-a fapa Kaleba an pe a. Tin, Arona fapa te chu inhumhimna khawpui Hebron te, Libna khua a dai vel te nen, Jatir leh Estemoa khua a dai vel te nen, Hilen khua a a dai vel te nen, Debir khua a dai vel te nen, Asan khua a dai vel te nen, Bethsemis khua a dai vel te nen, Benjamin hnamte zing ata Geba khua a dai vel te nen, Ilimet khua a dai vel te nen, Anathoth khua a dai vel te nen an pe a. An hnam zinga khawpui pek zawng zawng chu khaw sawm leh khaw thum a ni. Tin, Kohatha fapa dangte chu hnam zat ve, Manasea thlahte hnam zat ve chanpuala mite khawpui sawm thum vawrin an pe a. Tin, Gersoma fapate chu an hnam kal dan ang zelin Isakar hnam chanpuala mite, Aser hnam chanpuala mite, Naftali hnam chanpuala mite, Basan rama Manase hnam chanpuala mite khawpui 13 an pe a. Meraria fapate chu an hnam kal dan ang zelin Reuben hnam chanpuala mite, Gad hnam chanpuala mite, Zebulun hnam chanpual mite thum vawrin khaw 12 an pe a. Tin, Israela thlahte chuan Levi ho chite chu khawpuite leh a dai velte nen an pe a. Tichuan, Juda hnam chanpual mite, Simeon hnam chanpual mite, Benjamin hnam chanpual mite khawpui hming sawi takte chu thum vawrin an pe a ni. Tin, Kohatha thlahte hnam thenkhat chuan Ephraim hote chanpuala mi khawpuite an chang a. Tin, Ephraim tlang rama inhumhimna khawpui Sekem chu a dai velte nen an pe a, Gezer a dai velte nen, Jokmim a dai velte nen, Beth-horon a dai velte nen, Azalon a dai velte nen, Gath-rimon a dai velte nen, tin, Manase hnam zat ve te chanpual ami chu Kohatha thlahte hnam la awm te tan chuan Anar a dai vel te nen, Bilim a dai vel te nen an pe a. Manase hnam zat ve te chanpual ami Gersoma fapa te an pek chu Basan rama Golan a dai vel te nen, Astaroth a dai vel te nen a ni. Isakar hnam chanpual ami Kedes a dai vel te nen, Daberat a dai vel te nen, Ramoth a dai vel te nen, Anem a dai vel te nen, Asar hnam puala mi Masala dai vel te nen, Abdon a dai vel te nen, Hukok a dai vel te nen, Rehob a dai vel te nen, Naphtali hnam chanpuala mi Galili rama Kedes a dai velte nen, Hamon a dai velte nen, Kiriathaim a dai velte nen a ni. Tin, Meraria thlah Levi ho dangte an pek chu Zebulun hnam chanpuala mi Rimono khua a dai velte nen, Tobor khua a dai velte nen, Jeriko zawn Jordan ral, Jordan chhak lampangah Reuben hnam chanpuala mi thlalera Bezer khua a dai velte nen, Zahzah khua a dai velte nen, Kedemoth khua a dai velte nen, Mefaat khua a dai velte nen, Gad hnam chanpuala mi Gilead rama Ramoth khua a dai velte nen, Mahanaim khua a dai velte nen, Heshbon khua a dai velte nen, Jazer khua a dai velte nen a ni. Bung sarihna Isakara thlah te. Isakara fapa te chu Tola te, Pua te, Jasuba te, Simrona te an ni a, pali an ni. Tola fapa te chu Uzia te, Refaia te, Jeriela te, Zamaia te, Ipsama te, Samuela te an ni a, Tola thlah te a chhungkaw puipa an ni. Anmahni chhuana mi chak khuaisen an ni a, Davida damlai chuan 2000 leh 2600 an ni. Uzia fapa chu Izrahia a ni a, Izrahia fapa te chu Mikaela te, Obadia te, Joela te, Isia te an ni. Panga an ni a, an vaiin puipa an ni. Tin, an chhungkaw chhiarna a chhiar tel sipai 36,000 an awm bawk a, nupui leh fapa tam tak nei an ni. Tin, Isakar hnam zawng zawng chhiarna a chhiar tel an unaute chu mi chakhuaisen sang 87,000 an ni. Benjamina leh Dana thlah te, Benjamina fapa te chu Bela te, Bekera te, Zadiela te an ni a, pathum an ni. Bela fapa te chu Ezbona leh Uzia te, Uziela te, Jerimota te, Iria te an ni a, panga an ni. Chhungkaw puipa, mi chak huaisen an ni a, thlahte chhiarna a chhiarte chu 21,234 an ni. Bakera fapate chu Zemira te, Joasa te, Eliazara te, Elioenaia te, Omria te, Jeremotha te, Abiza te, Anathotha te, Elemetha te an ni. Chung zawng zawng chu Bekera fapa te an ni. Tin, anni chu thlahte chhiarna a ziak dan chuan chhungkaw puipa, mi chak huaisen 21,200 an ni. Zadiela fapa chu Bilhana a ni a, Bilhana fapa chu Zeusa te, Benjamina te, Ehuda te, Kenana te, Zethana te, Tarsisa te, Ahisahara te an ni. Zediaela thlah zawng zawng te chu chhungkaw puipa mi chakhuaisen 17,200 an ni. Ira fapa Supima te, Hupima te, Ahera fapa Husima te nen. Naftalia thlah te, Naftalia fapa te chu Jaziela te, Gunia te, Jazera te, Saluma te an ni a, Bilhai fate an ni. Manasa thlah te chu Manasia fapa te chu a nupuiin Asriela a hring a, a hmeinu Aram miin Gilead-a pa Makira a hring a, Makira chuan Hupim leh Supim mi nupuiah a nei a. Tin, a farnu hming chu Maaki a ni. A dawttu hming chu Zelofehada a ni. Tin, Zelofehada chuan fanute a nei a. Makira nupui Maaki chuan fapa a hring a, a hmingah Peresa a sa a. A unaupa hming chu Seresa a ni a, a fapate chu Ulama leh Rakema an ni. Ulama fapa chu Bedana a ni. Chungte chu Manasa thlah Manasea thlah Makira fapa Gilead-a fapa te chu an ni. Tin, a farnu Hamoleketin Isoda te, Abiazara te, Mala-a te a hring a. Tin, Semida fapa te chu Ahiana te, Sekema te, Likhia te, Aniama, Aniama te an ni. Ephraim-a thlah te, Ephraim-a fapa chu Suthela a ni a, chu mi fapa chu Bereda a ni a, chu mi fapa chu Tahatha a ni a, chu mi fapa chu Eliada a ni a, chu mi fapa chu Tahatha a ni a, chu mi fapa chu. Zabada a ni a, chu mi fapa chu Suthela a ni a. Ezara leh Eliada chu mi rama cheng Gath khua a mite ranrual zuk lak an tum avanga an lo thah tak te nen an pa Ephraim-a chuan ni rei tak a sun a. Tin, a unaute chu amah hnem turin an va kal a. Tin, a nupui chu a pawl a, a rai a, fapa a hring a. Vanduaina in an inchhung a tlak buak avangin a hmingah chuan Beria a sa a. Tin, a fanu chu Sirai a ni a, chu mi chuan Beth Horon thlang ta zawk leh chak ta zawk leh Uzen Sira a siam a, a fapa chu Refa a ni a, Resefa nen, chu mi fapa chu Tela a ni a, chu mi fapa chu Tahana a ni a, chu mi fapa chu Ladana a ni a, chu mi fapa chu Amihuda a ni a, chu mi fapa chu Elisama a ni a, chu mi fapa chu Nuna a ni a, chu mi fapa chu Josua a ni. Tin, an chanpual leh an chenna te chu Bethel leh a khawper te, chhak lamah Naaran, thlang lamah Gezer a khawper te nen, Sekem pawh a khawper te nen, Aza a khawper te nen, a khawper te thlengin, tin, Manasseh-a thlah te ramri lamah chuan Bethsan leh a khawper te, Tanak leh a khawper te, Megiddo leh a khawper te, Dor leh a khawper te nen a ni. Chungah chuan Israela fa Josefa thlah te chu an awm ni. Asera thlah te, Asera fate chu Imna te, Isva te, Isvia te, Beria te, an farnu Seri te an ni. Tin, Beria fapa te chu Habera leh Birzaitha pa Malkiela an ni. Tin, Hebera chuan Zafleta te, Somera te, Hothama te, an farnu Suai te a hring a. Zafleta fapa te chu Pasaka te, Bimhala te, Asvatha te an ni. Chungte chu Zafleta thlah te an ni. Semera fapa te chu Ahia te, Roga te, Jehuba te, Arama te an ni. Tin, a unaupa Helema fapa te chu Zofa te, Imna te, Selesa te, Amala te an ni. Zofa fapa te chu Suaha te, Harnefera te, Suala te, Beria te, Imra te, Bezera te, Hoda te, Sama te, Silsa te, Ithana te, Bira te an ni. Zethera fapa te chu Zefunea te, Pispa te, Ara te an ni. Tin, Ula fapa te chu Ara te, Haniela te, Rizia te an ni. Chung zawng zawng chu Asera thlah chhungkaw puipa michak huaisen hotu ber te chu an ni. Tichuan, thlah te chhiarna ah ral kaia chhiar te chu sing hnih leh sang ruk an ni. Bungriatna Benjamina thlah te. Tin, Benjaminan a fatirah Bela hringa, a dawtah Asbela, a dawt lehah Ahara, a dawt lehah Noha, a dawt lehah Pekah Rafa, Bela fapa te chu Adara te, Zera te, Abihuda te, Abisua te, Naamana te, Ahova te, Zera te, Sefufana te, Hurama te an ni. Ehuda fapa te chu hengte hi an ni. Hengte hi Geba a cheng ho chhungkaw puipa te an ni a, Manahatah salah an hruai a, chungte chu Naamana te, Ahiza te, Gera te an ni a, Salah a hruai a, ani chuan Uza leh Ahihuda a hring a. Tin, Sahareima chuan a nupuite a kaltir hnuin Moab ramah fate a hring a. A nupuite chu Husimi leh Baari an ni. Tin, ani chuan a nupui Hodesi lakah Zobaba te, Zibia te, Mesa te, Malkama te, Ziuza te, Sakia te, Mirma te a nei a, chungte chu a fapa chhungkaw puipa te chu an ni. Tin, Husimi lakah Abituba leh Elpaala a hring a. Tin, Elpaala fapa te chu Ebera te, Misama te, Semeda te, chu mi chuan Ono leh Lot khua leh a khawper te a siam a. Gath leh Aijalona awm Benjamin ho, Gat-a awm ho hnawt chhuaktu, Aijalona awm ho chhungkaw puipa Beria leh Sema te nen, Ahiava te, Sasaka te, Jeremotha te, Zebadia te, Arada te, Edera te, Beria fapa Mikaela te, Ispa te, Zoha te. Benjamin ho Jerusalem a awm te, Zebadia te, Mesulama te, Hiskia te, Hebera te, Elpaala fapa Ismeraia te, Izlia te, Zobaba te, Zakima te, Zikria te, Zabdia te, Elienaia te, Zilethaia te, Eliela te, Simeia fapa Adaia te, Beraia te, Simrata te, Ispana te, Ebara te, Eliela te, Abdona te, Zikria te, Hanana te, Hanania te, Ilama te, Anthothiza te, Sasaka fapa Ifdeia te, Penuela te, Samseraia te, Seharia te, Athalia te, Jerohama te, Jerohama fapa Zaaresia te, Eliza te, Zikria te nen, chungte chu anmahni chhuanah chuan chhungkaw puipa hotute an ni, chungte chu Jerusalem-ah an awm. Benjamin ho Gibeon leh Jerusalem-a awm. Gibeon-ah chuan Gibeon-a pa Jeiela a awm a, a nupuia hming chu Maaki a ni. Tin, a fapa upa ber chu Abdona a ni a, a fa dangte chu Zura te, Kisa te, Baala te, Nadaba te, Gedora te, Ahiava te, Zekera te an ni. Tin, Miklothan Simea a hring a, tin, anni pawh chu Jerusalem-ah an unaute zingah an unaute depah an awm a. Lalsawla thlah te. Neran Kisa a hring a, Kisan Saula a hring a, Saula'n Jonathana te, Malkisua te, Abinadaba te, Isbaala te a hring a. Jonathana fapa chu Merib-baala a ni a. Tin, Merib-baala'n Mika a hring a, Mika fapa te chu Pithona te, Meleka te, Tarea te, Ahaza te an ni. Tin, Ahazan Jehoada a hring a, Jehoadan Alemetha leh Asmavetha leh Zimria a hring a. Tin, Zimrian Moza a hring a, Mozan Binia a hring a, chu mi fapa chu Rafa a ni a, chu mi fapa chu Eliasa a ni a, chu mi fapa chu Azela a ni. Azela chuan fapa paruk a nei a, an hming chu hengte hi a ni. Azrikama te, Bokerua te, Ismaela te, Siaria te, Obadia te, Hanana te, chung zawng zawng te chu Azela fapa te an ni. Tin, a unaupa Eseka fapa te chu a fatir Ulama a ni a, a dawttu chu Zeusa a ni, a dawt lehtu chu Elifeleta a ni. Ulama fapa te chu michak huaisen, thalkap mi an ni a, Fapa te, tupa te tam tak an nei a, 150 an ni. Chung zawng zawng chu Benjamina thlah te an ni. Bungkuana, Saltang kir leh te. Chutichuan, Israel zawng zawng chu thlah te chhiarna a chhiar an ni a. Tichuan, ngai teh, Israel te lehkhabu ah a chuang a ni. Juda te erawh chu an bawhchhiatna avangin Babulon-ah sala hruaiin an awm a. Tin, an chanpual khua luah tantute chu Israel hote, puithiam hote, Levia hote, Nethin hote an ni. Tin, Jerusalem-ah chuan Juda thlahte, Benjamina thlahte, Ephraim-a leh Manasseh-a thlahte an awm a. Uthaia chu Amihuda fapa a ni a, chu mi chu Omria fapa a ni a, chu mi chu Imria fapa a ni a, chu mi chu Bania fapa a ni a, chungte chu Juda fapa Pereza thlahte an ni. Silon ho thlahte chu Asaia chu an zinga upa ber a ni a, a fate nen, Zera thlahte chu Zeuela a unaute nen 190 an ni. Benjamina thlahte chu Salua chu Mesulama fapa a ni a, chu mi chu Hodavia fapa a ni a, chu mi chu Hasenua fapa a ni a, Ibneia chu Jerohama fapa a ni a, Ela chu Uzia fapa a ni a, chu mi chu Mikria fapa a ni a, Mesulama chu Zefatia fapa a ni a, chu mi chu Reuela fapa a ni a, chu mi chu Ibniza fapa a ni. Tin, anmahni ho chhuanah chuan unau 156 an ni. Chung zawng zawngte chu an hnam zinga an chhungkaw puipa te an ni. Jerusalem khua a puithiam cheng te, puithiam te chu Jedaia te, Jehoiariba te, Zakina te, Hilkia fapa Azaria te an ni a. Chu mi chu Mesulama fapa a ni a, chu mi chu Zadoka fapa a ni a, chu mi chu Meraiotha fapa a ni a, chu mi chu Pathian ina hotu Ahituba fapa a ni a, Jerohama fapa Adaia te nen, chu mi chu Pasura fapa a ni a, chu mi chu Malkiza fapa a ni a, Adiela fapa Maasaia te nen, chu mi chu Zazera fapa a ni a, chu mi chu Mesulama fapa a ni a, chu mi chu Mesilemitha fapa a ni a, chu mi chu Imera fapa a ni a, An unaute chu chhungkaw puipa 1760 an ni a, Pathian ina rawngbâwl hnathawk mi rawngbâwl hna thawk mi tak an ni. Jerusalem khuaa Levia chi chengte Levi hote chu Hasuba fapa Semaia a ni a, chu mi chu Azrikama fapa a ni a, chu mi chu Hasabia fapa a ni a, chungte chu Meraria fapate an ni. Bakbakara te, Heresa te, Galala te, Metania te an ni a, chu mi chu Mika fapa a ni a, chu mi chu Zikria fapa a ni a, chu mi chu Asafa fapa a ni. Semaia fapa Obadia, chu mi chu Galala fapa a ni a, chu mi chu Jeduthuna fapa a ni. Tin, Asa fapa Bekeria, chu mi chu Netophath ho khua a mi Elkana fapa a ni a. Jerusalem-a cheng temple vengtute, tin, kawngkhar vengtute chu Saluma te, Akuba te, Talmona te, Ahimana te, an unaute nen an ni. Saluma chu hotu ber a ni. Ani chu tun hmain Lalkulh kawngka chhak ta vengtu a ni thin a. Anni chu Levia thlahte riah hmun kawngkhar vengtu an ni. Korea fapa chu Saluma a ni a, chu mi chu Ebiasafa fapa a ni a, chu mi chu Kora fapa a ni a, chungte chu an unau an chhungte Kora hote nen rawngbawltu, biakbuk kawngkharte vengtu an ni a. An pute chu Lalpa biakbuk rawngbawltu, a luhnate vengtu an ni thin. Tun hma chuan Eleazara fapa Finehasa chu an hotu a ni a, Lalpa chu a hnenah a awm a, Meselemia fapa Zekaria chu inbiakna puan in kawngkhar vengtu a ni a. Chung kawngkhar vengtu atana thlan zawng zawng te chu 212 an ni. Davida leh Zawlnei Samuela'n an thawh tur an lo ruat te chu mahni khua theuva thlah te chhiarna a ziak an ni. Chutichuan, anmahni leh an fate chuan Lalpa in kawngkhar, biakbuk in kawngkhar te chu enkawlin vengtu chan an chang thin a ni. A ki pali, chhak lampangah te, thlang lampangah te, hmar lampangah te, chhim lampangah te chuan kawngkhar vengtute an awm thin a. Tin, khua a mi an unaute chu ni sarih apiangin hun bi nei tein an hnena awm turin an kal ve thin tur a ni. Kawngkhar vengtu hotu pali te chu Levi hnam te an ni a, Pathian ina sum dahna leh pindan enkawltu an ni si a. Tichuan, enkawlna chu an hna a nih avang leh tuk tina kawng hawn chu an hna a nih avangin Pathian in velah te chuan an riak thin a ni. Levia chi hmun danga cheng te thenkhat chuan rawngbawlna bungbel an enkawl a, an dah luh dawn leh an lak chhuah dawnin an chhiar zel thin a ni. Thenkhat chu bungrua te, hmun thianghlima bungbel zawng zawng te, chhangphut dip tak te, uain te, hriak te, beraw leh rimtui te enkawl tura ruat an ni a. Tin, puithiam fapa thenkhat chuan rimtui an siam thin a, Kora hnam, Saluma fapa upa ber, Levi mi Matithia chu Bela thil kan lam ngaihtuahtu a ni. Tin, Kohath ho thlahte zinga mi an unau thenkhat chu chhang dah, chawlhni apianga buatsaia chhang dahtute an ni. Chungte chu hlasatu ho, Levi ho chhungkaw puipa, Biakin pindan nghaktu, rawngbawlna danga awl te an ni a, chhun leh zana thawk reng an ni. Chungte chu anmahni chhuan zawng zawnga hotu, Levi ho chhungkaw puipa te an ni a, Jerusalem-a awm an ni. Lalsawla thlahtu leh thlahte. Gibeon-ah chuan Gibeon ho thlahtu Jeiela a awm a, A nupuia hming chu Maaki a ni. A fatir chu Abdona a ni a, a dangte chu Zura te, Kisa te, Baala te, Nera te, Nadaba te, Gedora te, Ahiava te, Zekaria te, Miklotha te an ni leh a. Tin, Miklothan Simeama a hring a, anni ho pawh chu Jerusalem-ah an unau zain an unaute depah an awm a. Neran Neran Kisa a hring a, Kisan Saula a hring a, Saula'n Jonathana te, Malkisua te, Abinadaba te, Esbaala te a hring a, Jonathana fapa chu Merib-baala a ni. Merib-baala chuan Mika a hring a, Mika fapa te chu Pithona te, Meleka te, Tehria te, Ahaza te an ni. Tin, Ahazan Zara a hring a, Zaran Alemetha te, Asmavetha te, Zimria te a hring a. Tin, Zimrian Moza a hring a, Mozan Binia a hring a, chu mi fapa chu Refaia a ni a, chu mi fapa chu Eliasa a ni a, chu mi fapa chu Azela a ni. Azela chuan fapa paruk a nei a, an hmingte chu Azrikama te, Bokerua te, Ismaela te, Siaria te, Obadia te, Hanana te an ni. Chungte chu Azela fapa te an ni. Tihian Chronicles bung khat atanga bung kua kan lo chhiar zo leh ta a, kan thuchhiarte Lalpan mal min sawm rawh se. Amen.